le hei henau te hi phiu phiu ang ani a ka cousin fanu ani a kan fanu phiu phiu ang kumriat pol ni kalai naupang koram tunai September ni som pani nia tuilian awanga koram ma mundang danga boina a oma tuilian ba ka ral le sol sipaite lo kara hianin tun hi koram hi harasan nana sa le zuala tok me ka chuti lai chuanin tuilian hin aron chimbuai le a mihring tam tak tu na han rong mu lo an oma nimin nimin min le ania an soinia chuan mi som thian hmua mi sanga chuang mi bo zon hmu hri lo an omani ti ani a ngei tom ema tuna kan nau te po hi khamini a ni pi ro tak kong an ti khwa te a I motor an chuang lai khanin tui chu la lian mia lo an ti a chuta chuan motor chuan mi somhnih pariat an chuanga motor mi somhnih pariat chuanga chuanin kalkawng an kal lai khanin tui aron bot hok maya chu a force an em maya chuta chuanin mi somhnih pariat a chuan mi pathum chu an bota a chumi mi pathum zinga chuanin kan fanu phiu phiu ang ti te hi a tel ve a ani hi pol ni kal lai ani a lekha po thiam thei em maya ti chuanin an fanu upa ber ani a kanau te fanu upa ber ani a fa pahnih an nei a ani hi pol kumriat ani a anau pa te chu kum thum la tling lo kum hnih mi ani a chuwang chuanin mi tam tak tla pon hei news tang te tanga thalak te le video toy te karon da hloma hei hi koram din hmun ani keini helama ram noma omma ila kan mihring chu omma se kan rilru helama hena vai tlata kan ngei to em a bikin mani chung le kwa te an tel hi chuanin om mei thei lova rilru hen avei na veya bikin kan nau te po hi midang ang po ni thawang a thi nge thilo po hrelo ar thi ni pon arwang po hmu thei in la ni lova tuila hi kiam lama pan hri lova tuna tanga ni hnih thum vel hi chu ruah te pola sur tlok don ti a hriat te ala ni zui le ngal an din hmun hi che em me en teu hei khote te le mira thei te anga kan hmu ni ngot hian kan hnuk hi ul em me ni chuwang chuanin heta han tiang thil natural hen tianga an thil ton te hi an duh wang le an thlan ani lo an duh thlan ani lova lo thei lo hen tiang tabawa B&D chunga hian an tlak to hnu baka ram ala thalo zui le ngal heti hianin midang tam takin kan la hmusit zui le ngala koram hi chu ka van khongai take an din hmun hi chelut tuk hi ram ala that nia chuanin mi zong ten koram ram zar he kan la zo don an leilung zar he kan la zo don ani ti hi kan ring em bokani ti khopa leilung tha hi lalpan mal som sela ama mi te vengim ze ro se kan nau ta na kan zon hmu thei thoi nan arwang po ni se kan zon hmu thei thoi nan tong tai na mi no hret pui don ania anu le apa ten kan fanu ral boina wangin mundanga khodanga school da in an oma an nu fa in hmulo na po thlani thum lai ani to hnuwa ti hianin atop ni thleng point in hmulowin a in thla hi chu anu angai ngam lo ema ai atapa bang thei lo ani chuwang chuan anu ta na le achungte haute ta na min tong tai sak pui kan mamu a ruang po kan hmu le thei vat nan in tan puina in tong tai puina kan mamu tak sat ani ti hi tilai tang hen karon sei lang do ni kan lo me ole hei kan fanu chuan ni thum ni a chuan a ruang kan hmu ta a kan hmu du lo ber din hmun kan han hmu ta a ma se a ruang kan hmu chu le lama kan rilru anuam em ve thung boka ma se tharin thinlung an thar le ni min tong tai sak tu te koram din hmun hen tiang he ni ti hria in min lo tong tai sak zel don ania